Tun hnaite ah thil tam tak a rawn viral a, a tlangpuiin thil viral a awm hian a nawlpui hian kan ning a, reh vat vat se hetiang tih reng mai kan ti thin a. Mahse chung zingah chuan hawng zali sawmli tia kan hriat erawh hi chu a reh kan hlau khawp mai. Hei, hetah pawh hian a caption khi chhiar ta ula kei chuan ka chhiar lo mai a, khitiang khi ni ta ni. Chuvang chuan hei hi chu kan haw tak zet niin a lang a, chutih lai erawh chuan hemi boruak thlak theitu tur ni awm a ngaihte boruak a rawn awm nual a, kei pawhin ka rawn react hlek hlek tawh a chung chu Hei helai hianin kan hmuh lai ang khianin a theih theih chu ka rawn react a ni heng te heng te hi maw mahse mipui tam takin heng te hi chu plan mai mai lawm hemi Hawngzali Sawmli boruak tih daihna tur atana plan a ni ang tih a ngaihdan siam ten a awm a ah khatiang a nih theih tak tak ring te pawh an tam a ni a ni leh ni lo kha chu pawimawh lo a awm a chu rinhlelh tur tingin thil hi a awm ve a boruak dang lian tak tak hian a rawn chhilh nghal tup tup mai a. Mak ve khawp mai. Engpawh ni se chung zingah chuan hei hi ka hre lawk lo kei phei chuan eng nge boruak ka hre lo hei phei chu ka react lo hrim a. Hemi bik hi chu maw 360 leh Joseph Hauzel te sawi leh tawh zawk ang ngun rawn tia hei enge mawni awmzia le a video in neih loh kha te rawn tia video pakhat zawk an sawi laiin video dang a rawn awm emaw ni aw ka tia amah Joseph Hauzel lah hian IG lamah ti hianin a rawn insawifiah bawk si a. Dawt phuahchawp hmanga ka chanchin viral hi in lo hre vek ang a, hei hi thu dik lo hul hual a ni a, khawngaiha lo forward chhawng zel tawh lo turin ka ngen a cheu. He dawt muhlum ti viral tu hi chhui mek a ni a, chhui chhuah a nih chuan dan angin a chungah hma lak a ni ang a rawn ti a ni. Tam tak chuan an hre lo ngam a rawh chu ni lamah chuan hei pawh hi boruak a siam viau niin a lang a, a eng chu nge kini pawhin kan hre ta lo a ni. Helaiah hian chiang zawkin pakhatin a rawn sawi ta a ni chu. Kha thil chungchangah khan hei le nizana mi pali count dang an tih kha hei mi pali count an lo ti ta nih chu Miss Bunny X-sek Z Fabian a rawn tawng chhuak e FIR an theh lut a nih hmel a Hawng zali sawmli boruak a pan zel a rawn ti Hawng zali sawmli kan vei tlang a helaiah hianin hei affidavit em ni aw a rawn awm a ni. Kan han chhiar ang e, kan tlai Fabian Lalrinpuia thlalak leh tu video nge tih hriat loh hurherhna lampang hawi siam zawm a theh der a ni a. Hemi chungchang hi Police Cyber Crime ah buaipui mek a ni. He video clip siam chawp hi kan client tan hian hmingchhiatna nasa taka thlen avangin lo la kawl te pawh theh darh lova delete turin kan ngenin kan hriat tir cheu a ni. Lo la kawl emaw lo theh darh emaw kan awm chuan an chungah dan angin action lak a ni ang tih kan inhriat tir e tih a ni. Chu chu nia, a lehlam pang kha Fabian kha nia, lehlam pang kha Joseph kha hei an insawi fiahna rawn awm ta bawk a, chu chu a ni a, tikha chuan kan remkhawm thiam deuh awm e. Tiraw, helaiah hianin engtin nge an tih kha, aw ka lo close leh hman em ni? E hei zawk hi ni maw? A caption kha Fabian leh Joseph tih kha ni tur ah ngai ang. Khami pahnih kha engemaw mipat hmeichhiatna lampang rawng khan an awm e, tih lampang kha mawi lo deuh hlekin a awm aniang a kha video siam chawp te Thlalak edit chawp te a lo awm ni ngei tur a ni. Chung vel boruak chu ni nuai nuai a, hmeichhe pakhat te chu kan sawi lo anga kha kha chu kan hre tlang a. He pa he pa ti tawh mai la tawngkam a mawi em mawi lo vem pawh kan hre lo anga thenkhat phei chuan tawngkam mawi pawh kan chhe hlei thei tawh lo va. He Hawngzali Sawmli boruak hi a chhe dang tih kan hlau tlang a ni ang. Comment lamah hian react nawn tura tihna tam khawp mai a. Chu mai ni lovin helaiah hian ti hian an rawn comment bawk a. Mahse hei hi chu a tak tak nge tak tak lo ka hre miah lo va, thil ni thei a ni tho mai ni, Hawngzali an tia a chu motor a khalh leh fua fua tawh e an tih kha an ti an tih tih te hi chu a chiang vak lo a, Mizoram judicial system ve hi a pawisa in a intham an thiamna KS ang maiin an hralh leh ta, central lamah report theih tih hria ula ila mipui ten kan ringhlelh zawng hi chu income tax lamah aw a tha lo post pawp pawp ru smugglers ho hi dim Vak an ngai lo, kan thalai tam tak that tu a ni tih hre rawh se. A dik viau mai a, hei hi a chhuah leh theih ngawt chuan a vawi awm lo en rawn te thenkhatin te hre chiang deuh chuan ngawi teh u hei hi chu a la tang e an ti a, thenkhatin a bel a ni ang chu bel thei an ti a ni ang chu tih te nia, bel thei an tih chuan an bel nghal viau mai thei a, bakah chu ah nia thil kal dan hi hriat thiam her a maw, bel in a chhuak a nia nge tih vel te a nia hei chu ang pawh ni se motor a khalh leh fuau fuau an tih chu tih vel te rawn ti a ni. A thu dik leh thu dik lo hriat thiam a hauh khawp mai. Engla khawl e, hemi damdawi lampanga sumdawnna damdawi lampang hi chu kan lo haw tlang hle mai tih hi a lang a tun boruakah hian. Chuvang chuan Hawngzali Sawmli pawh hi react nawn tura request na te pawh a tam a. Tin Facebook lamah te pawh Hawngzali Sawmli, Hawngzali, Hawngzali sawi zel a ni. Tam tak chuan kan hre lo mai thei lo la, hre miah lo pawh awm ve thei nia. Number four Hawngzali Sawmli ah an man sak a kha. Khami chungchang kha a ni a. Chuanin sawi tawh ang khan hemi rual hian boruak eng eng emaw a rawn darh chho hek hek bawk a. Awle, a pawimawh berah chuan a tawp khar nana he thil thleng vel atana khaikhawm nana ka hman duah chuan thil sual kan tih hian mahni tana tha lo leh mahni mualphona te, mahni zahna leh mahni natna inthlen hi kan huat rual rualin midangte chhiatna tur thlen hi kan lo va haw em tih hi a lang chiang zualin ka hria. Midangte chhiatna va thlen, midangte tana pawi va khawih tel kher sualna hi kan lo haw hle mai. Chutih lai erawh chuan mahni mualphona te heng te hi chu kan a tha lo rual rual pawh kan lo la ngaithiam thei viau mai tih kha tun tumah hian a lang niin ka hria. Engpawh ni se subscriber te atangin request a tam thin a chuvang chuan ani hi update hi an ti tha duh ngem ka hre lo a, update a awm chuan kan zawng ve reng a nia, amah chu update a awm lem loh hi chuanin an ti an ti tih vel react react hi chu lehlamah chuan a buaithlak deuh thin a, amaherawh chu tun tumah khanin kha an ti an ti tih ni lovin hemi boruak chhilh khah tu tur nia an ngaih khami ti tawh mai tih ang thenkhatin an ngaih boruak rawn lak deuh thut thut ho kha. Thenkhat te chu kan ni lo ve, kan ni lo ve tih kha an rawn sawi nasa a, chuvang chuanin a den fua fua khawp mai. Keini te pawh hi kan hma lam hunah hian tia kan rawi ek kan rawi ek chuanin eng emaw tak hi a rawn darh ve huk thei tho a nia, chung zawng zawngin huam chuan kan rawi ek ve tho a nia keini pawh. Mihring hian chanchin chhia hi kan nei vek a, chanchin tha full vek nei tumah kan awm lo va, han leh han leh han hnim han hnim a, han kheuh han kheuh hi chuan a uih lai deuh hi chu lo awm zel kan tih ang deuh khan keini pawh hi tunah Han let, han let ila, han ti, han ti ila, ni a liam zel a, vawiina kan inhman dan, a tuaka kan inhman dan, engtikah emaw chuan chanchin chhe deuh, han phawrh mual pho theihna tur hi chu kan la tawng ve dawn. Chhungte pawh chu inhuamin kan rawi ek ve thin a ni tih kha a ni a, an sawi ang deuh tak tak a, engemaw plan lawk a awm a, boruak tih daih nan te leh khatianga lo titute beih let ang chi te a awm a nih phei chuan kan la vanduai hun te pawh a la awm ve mai thei. Chutih hunah chuanin a nih nih kan ni ve tawh ang chu. Mipui te hian tuna mipui min tan tak tak tute hi min la deuh sawh tu te pawh an la ni veng a, kan insawi thiamna zawng zawng te pawh min deuh sawh nana hmang tu te pawh an la ni ve leh bawk ang a, chutih hun te pawh chu kan la tawng ve thei tho mai. Eng pawh ni se, tuna tan hrui chuan react tura request an tam em avangin Hawngzali Sawmli pawh motor a khalh an ti leh tawh tih hi a awm a, mah chu hei chu an ti tiin nia comment a ni bawk a, hei comment a an ziah a ni bawk a, a tak tak a nih chu ka ring chiah lo deuh a. Amaherawh chu engtiangin nge case an ziah luh a bail theiin em ni an tih? A bail theiin an tih a nih chuan an lo bail te pawh a ni mai thei. Amaherawh chu chuti mai a fel thei chu ni hauh lova an bail chhuak ve hrih te pawh a ni mai thei a. Thenkhat lahin a ho em mai lo ti tawk an awm a, ho em mai tih hi chu hei an ti thei lo ngang mai, an chilh nghal luai luai mai a ni comment lamah hian maw chhiar vek lo mai ang. Hei chu an haw ngang a ni, an haw ngang a ni tih kha a ni. Awle khati zawng kha tun thuma kan en theih chu ni phawt ta se. Ah business lamah hian mualpho te hi awl ang reng khawp mai a, chuvang chuan business lampanga tun thlenga la mualphona la nei lem lo. Ah an chuvang chuan an rin tlak tak tak a ni dawn heti a kei pawn a ka rin ngam tak hial mai i fakna i lo en leh phawt ang aw tunah tunah hrih chuan. Made in Japan H&S shampoo leh conditioner set a ni a, 100% authentic a ni bawk a ni. Mipa tan hman tur bik a ruahman a ni a, a tha em em mai a. Sam tla nasa lutuk leh lu kawlh tawh te sam to leh thei tura min puitu a nih mai bakah hian lu phut te pawh a ti reh vek thei bawk a ni. Tin, sam chhan a ti tha a, sam a ti nal a, tin sam chhia zawng zawng te pawh a repair tha leh vek thei bawk a ni. Mipa tan chuan hman ngei ngei tura duhthusam a ni a, a rimtui em em mai bawk a ni. Tin, mipa sam tha duh mite leh sam chhang tha duh mi kan ni a nih chuan he shampoo leh conditioner set ngei hi kan hmang ve theuh dawn nia.